laina tumel ma ziak tu than kima bungruk na lungoi na chum dum masa cholni cholo thlenga ni dang ne na dang lam na lang thei le mu thei mai tur eng ma omlo chungril lama suwa suwa na in phu mero chuan he mini hi rem changa man tumin thanga kama ati perhun tur chu uluk takina thlir me kani pisangi chuan a fa te in khom man lo lawin jinga tangina buai char chara chuan ei nu chuan ma taka in khom turina fa te pani chu a chua tir ta ama le lalzovi ero chu in khom tum poinan langlo a chan chu pisangi hian naw pang hrian no vin lalzovi hne na in khom lo ve tura lo som to wanga ni eng wanga in khom lo tura som ngai ani lalzovi na zo chuan pisangi chuan in khom lanin tv a film mu nom deuh a chuak dona kan en dun don ne ti in a hrila tv hi an ma ni in nei lo ma se en tlang nil na an neya ta chuan en turin anu te hian a som ani chung zong zong chulal zowe hian tak taka angai veksi ama zana lal ne anu te in leng tura a som kha aril ruwa om to mi alowani ti chuan in khom lana tv en tumin an pani chuan om ta in khom dar no lo huna aizol veng sang te chuan daran non chua chuti live tak chuan lal ne po pisangi somna ang nge yin alo lang ta chia pisangi chuan a be sei lo tak lo leng ang main alo chiao aw hluta lal ne po ham hai lo takin pisangi lo don som dan chu a chang let ve boka rei po ala thut man ma in pisangi chuan hei tv en tumin kan lo in khom lo pha ilo len tak sia chuan ikal ve pe om si lova ti hian in pan in lo om lok ula ke ma in ka han en lok anga amu nam vak lo le ka lo ho thale thuai don nia tia lal ne chuan en big lo ve chutia min kal bo san dai ten anuam nang an ti khomoi ve a pisang chuan zo te po nu la ni ve to a in leng te kom dan chu athiam ve to ang chu ka han kal lok ange ti le sitting room atanga chua chu rual ta pisangi te in hi tun ma chuan tuna sitting room le bedroom atan an man zong hi ani thina kum enga moti nuwa chauka hi chu an sak bel le chawania chutia nga sakania wang chuan chauka le sitting room in kalpona kongkhar hi kongkhar pa ngai tun man khan mang to zela pon lam le chung lam atanga kal thei ve siamani pisangi chuak ta po chuan sitting room kongkhar chu chauka lama tang chuan akal ngal chia pon lama chuak om ang takina om na a sitting room lama chuan eng thom nge om zel don ti ngai thla turin chauka chunga chuan om taran nani a be selo ang takka nu te na chu san tak thu ta wang chuan lalzowe chu a hril hai hle a soitur pu hrelo hian kom thlang lam tuk ver chu en rana lal ne apuin bulhan tan mai dan tur chu a hrechi alo ni turani angoi ve vung mai ma se rezong angoi thei talo a inti mi patna chu som kho min intinel om takin lalzowe chu abula thu turin an soma ma se chan na om lo lalzowe zamril ru to chuan chaukalama phe tuma kongka hondon chuan alo in kaltlat mai ti hreta chuta chia chuan anu te thil ti tumdan om chu hre chuak to warin a in hria kongka chu po hon tumina han pot ngata ain hong ngai silo lal ne chuan ain kalani mo ti le ron pui tur ni om taka tho chu ruala kongkhar lam chu ron pan pheya lalzowi po chuan hon tumaron pui tur alo ngai mana ma se kongkhar hon tum talo chuan ama lalzowi chu aron kwa tamaya lalzowi chuan min khoi su ti pa in tal chu tum chuan a che ve wata lal ne chuan ozai dam duam hian zote I hrithiam lo e mai inu te puin hei chance min pe du na nia a tvn hlanin keini nuam takalo om turin min du sakani hi ti pa in thut thleng se chu a thlen phei pui ngal ruaka lalzowi chuan min thlaro hetianga in kom mi ka du lo reng min khoi vai chuan ka aw vak mayang ti in lal ne ko na chu phel sak tu min a kheu ve ngar boka
lal ne la chuan thla chu tum der si lo o zai dam duam hian a thiam dan chi sang sang na thlem renga chu ti lai te chuan pisang i chuan chauka bang ong atangin a lo bi kar ti reng reng an hrelo lal zovi chu a in tal vel na a thom no te in tal phel phung to a ma se chung phel mai mai ai chuan lal ne kuta tanga tal chu phot chu angai pui mo zoka a thei ang chuan a tal fat renga chutia akwa mai po atal tak reng awang le atong kam thiamin a thlem hlu zo don lo ti a hriat nu chuan lal ne po atong lam tam to lovin tharuma adu tak chuti puitlin thuai atum ta zoka ring yelanin chei nuwa chuan mei chetha chuan ne ngang hek lo zam na ril ru nen atlom ta ni lal ne chuan ti luina wang liu win lal zovi in chuan na tur om chun chu a hne chu ta ni mangai na tel lova in pol na le do thei na tel lova in ne chu na chu lal zovi experience ma sak ber dan chu lo ni ta ni hemi lai chan chin hi lal zovin min hril lai chuan ambianga mitu lo luang nge ya anuk ula wangin a chang chu na han ngoi le wang thina a khongai thlak nge mai anu te thil ruwa man dan chu makati je soi lai chuan ke puin ama ang tluk bok chuan makkalo ti pui ve a khovel mun dang de thleng ni om tak ten ka ngai tur na chuan a oma ma sia soi tu chu ke ma jiang pu ka tong man ang mang le thil ming kan hriat dan te poin ang thlap si ani engwang chu tianga anu te chuan ti mai du nge ani arin ti ka zo chuan tiang hian min changa kanu te ka ti mai na ke chuan angin nge kan in chun chia hi ka hrelowa an ma ni so hi ka hriat dan chu ni maya in chun na tak po hi kan nei lo po ani jok mai thei ani atia chu tiang po lo ni te reng se an nau tak angini om sia ka ti chuan kong ni om theya pakhat na chuan khatia mi panhe na min pe khan poisa eng mozat adong ni in karing pani na chuan khatia nga min ti tir fowa mi hura min sematu mani karing bokatia chutiang chana ka hriat chuan rap thlak katia ma ni nau te anga kan en kol po no chi zuara kan siam du don ani chuan atur tu ta na vana do nem mishing tung chawalo piang van duina wanga van lai tla ang mai ni to na kalaya van duina khura nu lu lui han ni le ngal chu tiang ni tura kalo piang lo chu lom thu soi mol na tur nin ka hria chu tiang ti du tu te ro chu an chelo bor mai ka du hialani eng po ni se lal zovi chan chin chu heta hin la top mai lo wangin i han chui zel phot mai te ang van duina tanga van dui le chon na te hi om ngai ani chuan chu tiang ngai thlatur chuan in buat sei lokil a tha hi alang angai tu wang thin point chu thil lo thleng chu anu te ru man lok na vek ni na hretlata chu wangin lal ne ti dan chu soi ma se sot chuangin a ring lova soi lo a thlang ta zo ka ni anu te la chuan bang ong atanga a lo bi thlak ring thu chu a soi chuak bok lova thil pa ngai ring a om mangin a om ve mi boka aduat derna pa ngai le du sak na mang khong te chu ati chun zom zela ma se lal zovi chuan chung chu a hri thiam to tun maril ru hlim tak chung alo don son thin zong te kha anu te thanga o na mai alo ni ti a hriat to wangin tuna chun a don son dan ril ru po dang ve ta chuta tang chuan anu te nen anin kara lekhi kak thuk tak dai kai zo lo tur chu alo om ta ni anu te thil ti dan hi chiang le zolin hria phei sela chuan aranga chu in chu chhuat sana du nge yang pu enga jin po lo ho le ta ni danga ti thin fo angin rui deuh tong nuam tok velin thim nu dewa hian in chu lo thlenga lal zovi tan theira enge moron hona tong bol chung in cho chu eya lal zovi po chauka chuna om ve rana a chunga thil lo thlen dan zong chu apa enga hne na chuan soi tur nge soi lo tur ti chu en ngai tu buai hle ani soi ta se apa enga chu anu te lam tang lo ni ta se vut laka voi ang chau ani in a ringa apa enga hriat lo pi sang ruwa man na ni chuan chung ko ke darna hi la thleng thein a ringa
na sa fe a in ngai tu nu chuan soi chu lowa turang ang chu ma ni aru ka tur thlang tu zo kani engma soi chuak lo ma se a om dan le nung chang dang lam ta dai chuan pu enga ngai ati tha thei tlat lova lal zo ve hriat lovin pi sangi po zo thin ome ma se pi sangi chuan thu dik tak a hriat reng chu je pin lal zo ve nung chang lo dang lam ta riau chu ngai poimo vak tur ni a hriat lo thu in alo chang liam vel mai maya ma se pu enga ngai tha thei lo chuan lal zo ve chu azot ta chota zote tun tum ka zin lo ho atang hian email lim reng kala mulo maya tun ma kai ang ta lo riau mai engi nom lo na te nei nge ril ru lam ha na te nei em ni inu te ka zo la chuan eng ma hriat pui mang si lo che atia lal zo ve chuan chan thiam hara tingang mai ban deuh chat thian eng ma na ka nei lo min mudang lam mai niang ati ve maya ma se pu enga ngai chu ala tha thei chuang lo a chan eng mo tak chu om lo mo bil pa te hi lo nei ve reng to ani anga atile a lal zo ve chuan chan po chang lovin chau kalam a phei san tangota pu enga chuan anin chung bo ruak lo dang lam ta dai chu makati em a tu ma la chu zo chuak zo si lo eng thile mo tak chu om ringa ma se ngai dan ero anei thiam lo tun ma pi sang le lal zo ve in nel tak thin kha anin kar a hlat a hle in a hmuwa chu ba ka lal zo ve chu a hlim lo hle ti a hrebok a chan le wang ero zong thup bri alani arin dan chuan pi sang ite chu eng thile mo wangin anin hawani ring bera ma se chu ti zong chuan a tu ma chuan an soi si lo ni khuwa lo rei deuh hlek nu chuan an boruak chu that le mai be seina nen a hna chu chhun zom zela chu ti hlan chuan a be se lo takin la ron thong don si ani pi sang chuan a thil ti tum chu voi khat na hlo tling to a chu ta chuan du tok mai a lo la tum hau lo ni lal ne a khat chu a lo lang le ngai ta reng lova chu chuan lal zovi po ati thoveng deuh huaya a pate a jin chu chang te hian lal ne lo lan hlau de pin om thina wani thlak takin a lo lang non le ta lo ani a pate jin hlan bukin ni khat chu pisangi chuan anom sammang lo chuan lomin office akal pe lova no pang school kal turte an chu zo nu chuan lal zovi chu in suwa chuti in suk mol lai chuan tlangwal pakhat hi lo lenga anu te nen chuan sitting room an lo in koma lal zovi chuan lo leng lut ve satlia angai maya ma se makati deuh pakhat chu nidanga po lo la leng ngai hleilo anu te office kalpe lo ni takalo leng kher chuania ma se chu thil om ve pal ni mai tura ngaya a hriat ngai mi ani lo wangin lo biak lum lam po chu tum lem lova a in suk zo chuan arin lo zong tak mai hian un te chuan zovi hei vo in chu ka chang form hle mai chuwa ko office kal hlan hian in lo chuna sa thina ni mo fiam chu ti dak deuh hian a lo tia lal zovi chuan hriat po ka hrelo ve a ati bu ngata pisang i chuan I in leng pa hi lo thut pui ro arin lo takin hei ke min hotel sia galo in thiar film lo chuan nok min ti ange an ti le khera lal zovi chuan chu tong kam chu ngei hle ma se chang lo thut po tum chuang hek lo pin dana chuan in suk na thom no ho te chu thlak turin a luta chu ti rual chuan pisang i chuan khonge kuwa ka han lamange opirwa hian atia a chuak ta ngala chu lal zovin a hrethiam kar to a thangpa nga ya voini o chu tum to lo a thomna hu po thlak lo chuan pin dana tang chuna ron chuak ve wata chou ka kong khar chu han pot le chata arin ang ngei na lo in kal le ta chi amai kong ka in kal po hon mai be se ya apo lai chuan tlangwal lo leng a chuan aron ko ve le ngal ta maya engma soi set lo chuan a bianga te chuan a fop ta noka lal zovi chuan tharum ni lovin ngai to na mana hun ti ria khai man mo chung e mai min lo ngak lok ro ka thom no hu hi kan thlak lok ka nge tia tlangwal chuan thlak angai hlei nem ti le du tho taka ko chu ruala lal zovi chuan ngoi ro thom no hu zinga tal ai chuan no mi te jok dayang kan thlak lok ka nge zaidam o taka ati le chuan tlangwal po chuan ngai thatakin a chua
reisu o ati zui rama lel zovi pindana valu chu aron chuak le rang kher mai chuat laya chuna ding tau maya min han khoi le vai te arim lai lai aka vitani mai ti pa chuan sakor bak che zumwar mai chu a hum kak ran maya tlangwala po chu a phuchiang kher mai a be se na san to te lul nen arin lo lam zong taka lal zovi a che ta ka wang chuan ading zum ve ta renga a mela enin lal zovi chuan ati mai mai lo ti a hria a chu wangin basangam ngot chi ani lo ti a hria zak bok si tlom thlak de bok si chuan thut mai na chang po hrelovin ading ve renga a meng khup zal to maya chua po tum se chuak thei mai bik si lo karin yang lo hle mai ati tangota lal zovi chuan eng ang turin nge min rina ol sam hle turin min ring ani mo ati ve a tlangwal chuan inu tein a soi ol sam e malo mati ve le maya chu tak chuan lal zovi chu aron deng har ta zoka he tlangwala tang hian be seina thar nei ta anu tein ati dan chu dop chua dan omin a ring ta ni tlema zaidam o deuh hian engtin nge kanu te chuan min soya an tia tlangwal chuan a soi lo tur a soi ni ti a hrechuak ve le thua ya niang chu a chang thadu ta hau lo kati ve mai mai ani kha sakor bak che kha da la i du le poisa ka pek bel mayang che ti in a thlem tan ve le ta thunga lal zovi chuan min pek bel turin poisa min la pereng reng hlei nem engzang e kanu te hnen ai pek to a ti na zot le thua ya tlangwal chuan cheng zan hi ka pe to a i du le ka pek bel mayang che ti a chu tian in dop chuak ta mai chu anu te bang phen a lo ngai thlareng tu chuan fel don lovin a hria niang thomaron neya kongka chu hongin a ron lut ve ta ni chu tlangwal a ming po hriat tak lo hne na tang chuan thil poimo tak a hre chiang ta a anu te chuan tlangwal hne na lo zuar thin ani lal hne na tang khan engza chiangi alak hre lo ma se tun tuma chuan cheng zan hi na hral ti hre chianga chu anu te la ti zel dan tur po ani ang ti ring tlata chu wangin he ina hian omrei thei ni in in hre lo tan ta ni chumi tlai la chuan chuangal nal maya du ruma ma se khoi lam nge pan don ti hre thiam bok si lo zana lo thlenga amut na te chuan han ngai to wang thina mi bai vai ania atluk lu na tur nei chun anu te berin alo en kol du dan chu makati ngoya eng wang nge ni ang ti angai to wang thin pon chana om reng hre thiam theilo anu te chun aduat ve le emo lo ti mai thina ma se chung zong chu bum na mai lo ni si kha tlangwal tong kam kha a han ngai to le thina inu te khan ol sam le turin a soi si chea cheng zan hi ka pe to a anu te berin chu tianga lo hral du mai chu aril ru an ngoya amit tui te chu dan rual lovin a lo sur ta zunga mi te anga ma ni pa te hne na zual ko na tur nei a chak em a ma se chu la chuan mula liam san to si mal ngoi na in hria chung khan leina aril ru chuan adap kuala ma se belngam tur ko pa nain si lo to pa chuan apa enga soi silonga te kha hre chuaka chumi te chu zukpan chot mai ril ruk ta ni zinga chuna thowa anu te tho mai nan siam soka anu te be khai chungam le ngam lovina wa ena silong thlen the na khop vel poisa lo oma in thiam lo tak chungina la ta a lekha toy te nu che in chu in chua san le ta ni